ole tun truma chuan PM KISAN diltu te list en dan kan clear hawanga helisa heng kan tel le tel lo kan in zong theya alisa heng kan tel reng em ti hama ni in zon the ni ama sabera chuan Google Chrome kan lutanga Chrome hi desktop mode da turani a kitlai dot pathum khi kan click anga ti chuan headline hnuai hian desktop site ti hi kan click lenga headline box a khan search na tura hian PM KISAN ti kan type le anga chu kan search don ni ti chuan heta hian a hnuai hian PM KISAN ti alo lang ta a pol hi kan click anga ti chuan hetiang hian alo lang ta ni Farmers Corner a hian kan lutanga kan click zewanga ti chuan heng hi alo lang ta a chuan kan luna tur chu beneficiary list ti a heng kan lut don ani voi khat click ani maya ti chuan tiang hian alo lang ta a ama sabera hian state ti hi kan click nga select state ti lai hi kan click don ni tiang hian alo langa har salava masabera chuan select state ti kan click nga Mizoram ti kha kan tik mai don ni ti chuan district ke mani omna district mami district kan ni ta ke ni hi kan click a sub district a hian react kan ni a block khi react block kan ni boka village akhan darlung kan khu hi darlung ani ti khan mani khuwa theu ti chuan get report ti hing kan click le adon ni ti khan darlung khu a PM KISAN diltu te list ti hian kan mu theita a heng ho hi chu poisa lut turangai poisa dong turangai anni a heli sakan omani chuan kan account te kan check thin no ni ti chuan hnuai lama hian 1 2 3 4 5 awloma he a page number ani a ti khan kan envek du chuan ti hian 1 2 3 4 ki click mai tur ani khati kha beneficiary list PM KISAN diltu te list en dan chu ni a har satam pakat ma omlo ni ti chuan hello po hi PM KISAN registration kan ti a emo min ti sakta a reject kan ni nge enting nge kan registration form kha akal zel kan enanga ama sabera chuan Play Store kan lutanga PM KISAN ti ha kan type le topanga application ti chuan helaya hnuai PM KISAN GOL ti hi kan click don ni ke chu ke install to wangin open ti lo lang ta install lo tan chuan install ti kha kan click nga chuan kan open don ani ti chuan application ti chu ti hing kan open ta a heng hetiang hin ron lang ta ni kan lu na tur chu beneficiary status emo status of self registered farmer ti emo ni a hi application registration kan ti dan azirin a en na tur hi a in ang lo thina ti chuan status of self registered farmer ti heng kan lut don ani Aadhaar number kan chule anga chumi zo get details a kan kal le don ani get details hing kan click le anga ti chuan heta po hian rejected by state district ti lo lang ta a kan registration kha an lo reject ti na ni